kan la oi lo fo don emni ziak tu sang te Ronald Hebrai bung som chang ri ta tanga chang som achaka hian in thoi na te thil hlan te hal rala pumpek na te sualta na in thoi na te idu lova chunga chuan lom na inei heklo atia chung te chu dan thu anga lan ani a chu vele chuan ngai te idu zong ti turin kalo kale alo ti ta a apani na hi atun din theina turin ama sa chu alabota ani chumi du zong chuan Isua Krista taksa voi khata lan ngal wang khan ti thiang hlimin kan omta pathian thu Bible a hian dot a om lowang chu kan ti vek ngein arin om ma se tu emo in an han chiara an han soifia che chuan ma se hi kan lo tile tat thin si ani himo pathian do ve theilo chuan Isua Krista kan aya crossa athina le athole na chuan mi zong zong thiang hlima min ruat to ani si chuan pathian na tho hi lo amen maya Krista a kan lo thiang hlim to angin sualin intibol lo le to lowang u achang dot le zel Hebrai bung som chang som palia chuan thil hlan pakhat chawin ti thiang hlim to te chu chatuana tan atifam kim to sia ti ziak kan mule bok ani hi Krista Isua a chuan pathian ma a soisel bovin kan lo om thei to ani chu tiang ni tur chuan tho chhuwa tum hian tran kan lo lana sa ani ma se Johanna bungriat chang som thum pahnia chuan tin thutak in ria anga thutak chuan boy abanang cheu atia ti in min ril le a sual boy ata chhuwa zalen kan ni to thu kan riat hi rin na in ka chan ani lo ti mai chu kan fel na a ruat alo ni ma se kan sual tele bo chiat na te kan thira thil ni theya kan ngai le tlat thin lo Hebrai bung som chang som pasari le som pariata chuan an sual tele an bo chiat na te ka hereng to lowang atisia ti chuan chu tiang te ngai dam na apianga chuan sual tan thil hlan a om to lowani ti in min lo hrit le chia boxia pathian thu hi kan la hnial tral don emni le kanin mu dan ang chuan lalpa hnen thlen theina kan nei to lo ma se lal Isua thi na mang chuan kan sualte min chinral sak veka ngai dam mai ni lovin kan sualte theihil sak vek kan lo ni to zo kani chu tiang ani to si chuan Krista a chuan kan thiang hlim to ani ti hi ilo pomang u thiang hlim tuma tran lo la reng reng te hian thil danga thiang hlim na an hungai lo Krista chau hi kan thiang hlim na ni tura pathian ron hlan om chun chu ani ama arin na kan nga a ana tho ngongin min ni tir to na anga kan lo om mai hian pathian chuan sual nei lo thiang hlim le thiam changa min lo ruat to ani chumia wang tak chuan alom rom bung ruk chang som pakhata chu tiang bokin nang ni po sual lam konga thi to a in ruat ula pathian lam konga ero chuan Krista Isua nunga in ruat ro min lo ti ni ma se crossa Isua thi na kha kan thi na a ruat lovin a han pa in kan va thi tira suala om lo tur chuan thei top kan chhuwa zui mai ta thin ani hi
kan fel na zong po sil fen bol lo min te khin sak ani chuan fel thei kan omlo ma se Krista na tho rin na ero fela ruat kan lo ni to mai si ani lali suat hi sen hian kan sual hi atleng fai ti hi chu reve thin mai la soi chuak kher lo hian kan ril rulam chuan ka fai lovang ti ni om hian kan nung loi tlat si ani hebrai bung khat chang thuma chuan ani chu aro puina eng le atak an pui ngei le ama thil ti theina thuwa engkim tungding tu ni in sual atlen fai nu in chunglama ro pui bera dinglama khian ahan thua ti ziak ani hi hemia wang hian suala kan omle hi arem to lowani lalpa rin na thil tha ti in yom zo kang u hei hi ria ila Johanna thon khat bung khat chang kwa kan sualte thupa kan choi chuan kan sualte ngai dam tur le kan fel lo na zong tleng fai turin ama chu arin omin a felani lalpan mal som cheu ro se